Tunah hian thil tlang rama Pathian tui chungchang thu kan sawi dawn a, he documentary video film hi lo en apiang te chibai ka buk cheu a ni. He Pathian tui hi khawi a awm nge tih hre turin a bul kan han sawi ang a, thil tlang ho kum sangkhatikua 15 tanga 22 inkara khaw thar an zu kai a an awmna lungrang khaw hmun a mi a ni a, lungrangah hian tui a vang em em mai a. Tuikhur pathum chhe te te a awm a, a khawmi hi in 120 lai an lo nih ve avangin a indaih lo hle mai a, tui a bang si kha pitar pathum thingphur hianin Haw teh u Pathian hnenah tui dil teh ngu tiin an thingphur chuan Pathian hnenah tui an dil ta a, chuan rei tak an tawngtai a. An zing ami pakhat Pisai Chani chu an tawngtai zawh chuan a va phei a, kawrte hnarah hian hnahthel lawng chip chep hi a va hmu ta tlat mai a, an han hai khan tui hna lo put tiam tiam hi an hmu a, e hei tui a awm tlat mai, a u hawng ila. Pa ho i hrilh teng u an ti a, an thingphur chu an intan a an haw ta a. Pa ho hnenah an han sawi a, pa ho chuan an ngaihven zawng tak kha lo ni a, thir tiang nen, bawng tuthlawh te nen an va pan ta a, an han hai chuan tui hna tha deuh mai thianghlim si kha a lo awm ta, Pathian min pek a ni tiin. A hmingah pawh Pathian tui an ti a. Tin, a awmna lai hi Pathian veng lungrang khuaah veng hming hrang hrang an lo phuah. Pathian veng, Pathian thuawih ho awmna veng bul hnaia awm a nih avangin Pathian tui tih hi a inhmeh hrim hrimin an hria a. Tin, ringlo hote khan Baptisma chan nan 1919 khawmpuiah khan an hmang hlauh mai leh nghal a, chuvangin Pathian tui tih hi hmingah a lo put hlen ta a ni. Tin, a chawl thintute hi Pathian thuawih chang pawh ni lovin khalam veng hnaia awm ho zawng zawng khan an chawi ta a. Tin, lungrang an awm lai hian an lalpa chu Thanzama Sailo a ni a, kum 1913-ah Pathian thu a lo awih tawh a. Tin, an upa Sawnthanga te, Thanhawla te, Pathian thu awih hmasa lal upa lo ni bawk si te nen hian kohhran an lo enkawl a. Heti lai hian Mizoram pumpui hi Kohhran hmun khata awm angin khawmpui pawh an nei ho va. An khawmpui neihna hmun kum 1919 a harhna ropui tak a lo thlenna hmunah pawh hian chhim leh hmara Kohhran hruaitu puipa te A thei ang apiang an lo kal khawm a, chutah chuan Joseph Pu Buanga leh Sap upa te pawh an lo tel a. Tichuan he harhna Sakhrikaw 19 harhna a lo thlen dan te pawh hi ropui tak a ni. Hmun dangah souvenir ah te pawh in lo hmuh tawh ka ring a, chutah chuan. He harhna khawmpui a an inkhawmpuina hmunah ngei pawh hian he tui hi an tlan ber leh inghahna ber atana an hman. Vawiin thlengah miten dam nan an la lak a, an la chawi thin a ni. Tunah hian lungrang a awm tawh lo mahsela, Hmun hrang hrang atanga lo kal ten he tui hi dam nan an hmang a, tawngtaia hlan thianghlim a lo nih tawhna avang khan mi tam takin an hlutin an chawi lar em em thin a ni. Tin, he lungrang khawmpui chanchin hi tawi te han sawi leh ila. Sangkhatakua sawm pakua hanna khawmpui an neih hian chhim leh hmar atangin palai rinawm tak tak an lo kal a, harhna khawmpui a nihna chhan bulpui ber pawh Pathian ni tlaiah chawhnuah Pastor Liangkhaia hmar palaiin Chanchin Tha Johana ziak bung thum chang 60na thu Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan pamal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh reng apiang an boral lo va, chatuana nunna neih nan tih thu chang thlan hian Pathian thu ngaihnawm takin a sawi a. A tehkhin thusawi nupa an awm a, fa pathum an nei a, an ṭam si, an ṭam barah an fate tih ral an tum a, a upa ber atangin an ṭan a, an pa in hei chu ka tha chhang dal a ni a ti a, a dawttu hmeichhia khan han ti leh a, an nu in hei chu chuan mi ang em mai a rem lo vang a ti a, a naupang ber kha an han ti leh a, a hei chu nu leh pa tel loin a tlui thei lo vang an ti a, a pe thei lo va. Pathian erawh chuan pa dang pawh nei lo a neih chhun Isua Krista khawvelah misual tana misual te chhandam turin kraws a thi turin a rawn pe a ni tih Pulpit ah atanga a han sawi chu inkhawm zawng zawng an tap zo vek a, a then an au a then a then an let tawp tawp a, Hallelujah an pe nasa a, chuvangin he khawmpuia Pastor Liangkhaia Pathian thusawi hi Pathianin mal a sawm a. A tawp ah phei chuan ama hla siam ngei thisen hlu thisen hlu tih kha an thlang a, an lam chu an bei nasa an sa rei chu hla chu an sa rei a, vawi 80 chuang an nawn a, an la kham thei lo a ni. A ropuia chu vangin lungrang harhna hi kan pi leh pu te, Boral ta te phei chuan an awm laia an sawi kha kan hre fo thin a, an tiak hnuah pawh hian Sabahram te pawh hian Aw Tlangmawi Kalvari tih zelin an hria a, an thingphurhna te hian an la lampui deuh deuh thin a ni, an ti a ni. Tin, lungrang thil tlang khua hi engvang te leh engte nge a pawimawhna nia hriat thin te pawh a awm a, a veng hmingah te hian hming mak deuh mai te a awm a, a thlang lawk lungrang biakin thlang lawkah hian. Ramhuai liam kawn a awm a, chumi ah chuan tun hma chuan ramhuai hian arbawm te hi thing lerah te hian a dah daih thin a an ti a, an hlau em em mai a, tin ramhuai hi a tak tak a awm a an hriatna kha he khawmpui atang hian ramhuai liam kawn tih hian. Hlauhna thinlungah tuman an nei tawh ngai lo a ni. Kawn hming kha a pu ve satliah ta ringawt mai a ni. Tichuan, Pathian thuawih veng an tih leh Lalho awmna veng inkai inkar kawn hi a ni a. Tunah phei chuan thangthar ho ten an chingphul nasa em mai a. Ramhuai liam kawn a hmingin awm mah sela, engmah hlauhna an nei tawh lo a ni. Tin harhna lo thlen chhoh dan hi tunlai khawmpui dawngtute hian kan entawn atan tha a kan hriat a awm a. Harhna a lo thlen hma hian an kohhran hruaitute ho hi an tawngtai nasa em em mai a. An tawngtainaah chuan an thing thitnaah hian an khup te hi kel khup ang mai hian a char vek thin a, an kawr hnung te hi sawr tlawk theih khawp hian eh tuiin a ti huh hnep thin a ni, an thlan luang kha an ti a. Chuti khawp chuan khawmpui ropui tak mai an neihna chhan pawh hi a chhan chu an upa te, kohhran hruaitu te Pathian hminga an lo tawngtai nasatna zia leh Pathianin malsawm tura an lo dil nasat em em avanga He thil hi lo thleng a ni a, vawiini thleng hian he Lungrang khawmpui hi sawi a la hlawh ain harhna centenary hial pawh thil tlang ho chuan kum 1919 October ni 16 atang khan an han hman phah hial nghe nghe a ni. Tin, thil pawimawh tak pakhat. Lungrang a awm ve vek, Pu Buanga puk an tih fo hi an sawi leh lawk ila. Lungrang khaw kawng thlen, lungrang thlen chhoh dawn mek lai hian Pu Buanga puk an tih tunah pawh chhinchhiahna an la siam bu hi a awm a. He khawpuia an kal hian Pu Buanga hi Kawng chho takah sap an ni an la kal ngai lo va, mahse Pathian hminga feh chhuak an nih avangin ruah phingphi chiau chhur laiin kal chhawp a, kawng a chho si a, lungkel ha khuar ko deuh hlek hi a awm a tah chuan a thu chawl ta a. Chu chu thil tlang ho hian a Pu Buanga thutna lungko puk hi Pu Buanga puk a ni a tiin Pu Buanga puk tiin hming an phuah ta a. Tun hnuah Pu Buanga tawngtaina puk te em em a sawi te pawh an awm a. Reverend HS Luaia chuan a Pu Buanga zawng a tawngtai lo, sap ho chu kawng laiah an tawngtai ngai lo. A thutna Pu Buanga puk awmna hi kawng lai tak a nih avangin Pu Buanga puk ti mai ila a dik ber ang tiin a sawi nghe nghe a ni. Chu chu Pu Buanga puk lo pian chhuahna chhan leh a tuk bul chu a ni. Tunah hian thiltlang ho hian hmun tlawh zin ber pawlah an nei a, a kawng te a zeh a vel tawngtaina in vel te hi FOD te hian inchhawkin an siam fai reng a, tin thalai te hi tawngtaiin an kal a, zan riak te, riak lo te, tin a thei apiang te an kal chho a, tawngtaina in mai bakah khan riahna tur in te, choka te an siam a, bungbel te, nia inthianna tur te. Khatiang kha hun thluk takin an ti a, tu pawh tawngtai a lo kal duh apiang te, khualkhua atang te, Pathian thlarau harhna dawn thar tum te, a duh apiang kal turin tunah hian thil tlang kohhran chuan an la sawm reng a. Tin, an han thlen hian boruak hi a danglam em em a ni an ti zel. Hmana kan pi pu ten Harhna an lo chenna leh Pathianin mal a lo sawmna hmun kha a lo ni a. Pu Buanga ngei pawhin Kalvari tlang chu ka keiin ka lo rap tawh a, nimahsela Lungrang biakin suit bulah hian a ni. Kalvari tlang chu a lo chian ber a ni, a ti hial a ni. Hemi kum hian, hemi tum hian Pu Buanga pawh hian Pathian thlarau a harh tharna a chang nghe nghe a, a lo pui awm em em a ni tih kha kan han sawi luh pakhat leh chu a ni a. Tin, thil tlangkhua hian a vanneihna ropui tak mai Pathian thu-ah pawh kan nei. Kum 1939 Mali sawm Presbyterian khawmpui an neih tungin Chakma leh Bru ho zinga tirhkoh tirh. an duhna kha an ngaihtuah a. He khawmpui sangkhatkua 39 mahni sawmni tak hian tuikuk takam zinga tirhkoh tirh ni se tiin an rel a, an hlauh atan chuan Probationary Pastor te hlauh ang cheng 11 an phal a, tin thawk tur an zawng a, Sirte khua ve ve koh a leh siam a an inpe a, koh a chu Sirte ah an dah a, siam a chu Piante ah an dah a. Chu chu vawiini thlenga ram chhung mission a Bru leh Chakma mission lo to bul hi a ni a. Thil tlang ho hian Platinum Jubilee a kum 75 na kha hriat reng nan thil tlang biakin hmun hluiah tunah hian Platinum lungphun pawh an siam nghe nghe a. A duh apiangin a en thei a, chu chu thil tlang atanga mission rawngbawlna lo darhna, ram chhung mission lo darh zelna tobul an neih te pawh an hial awm e. Pathian malsawmna nasa tak kan dawn avang hian Pathian hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. A duh apiangin heng Pathian tuite, Pu Buanga puk te, tawngtaina tlang, Lungrang biakinn hmun ami te, Platinum Jubilee lungphun te, tawngtaina nei pah ah in lo kal a, in rawn en ziah a, lawm thusawi pah a, tawngtaina min neihsak zel turin kan sawm cheu a ni, ka lo awm e.